Isua Krista hmingin chibai ka buk leh vek a che u. Tun tumah hianin Pathian thu tawite in rawn sawi ka tum dawn a, entirna tawite ka rawn pe bawk dawn a ni. Pathian khawngaihna zarah fanu kan nei ve a, Pathian malsawmna a ni a. Kan fanu hi a pian hlim a chen tet atang khanin naupang, hmeichhe naupang, naute fel tak a ni thin a ni. Ka fanu nih vang pawh ni lem chuang lovin amah te hi a fel reuh em em a ni. Zana han mu te hi a rilṭam chuanin chapa buaina siam lem lo hianin ih min kai tho a. Thla thum a nih khanin ih a kut hi a hmang thiam ve reuh tawh khawp mai a. A kut hianin a pa emaw keimah emaw hi min kai tho a, ril a ṭam a niang te ka tia tikhan hnute te ka pe ṭhin a. Thla ruk a nih khan Unga tih hi a thiam a, Unga tih chuan hnute a duh ni tihna ah kan ngai a. Tichuanin thla ruk a nih chang khan zan laiah pawh hian chap buai ngai lo, a nuar ngai lo a, Pathian khawngaihna vek a ni a. Tichuanin a rawn chang lian ve zel a, tunah chuan kum li leh tih lo ni ve ta a, Pathian malsawmna a ni a. Amaherawh chu amah tia a han fel em em rual hianin amah ah hianin thil tha deuh tho si chutih ruala tha lutuk ni a ka hriat loh chu thil hi a copy zung zung mai a ni. Entir nan a nu leh pa te kan lo thin a lo rim palh te emaw kan lo hau na te emaw TV ah film kan lo en a tawngkam mawi lo an hman te pawh hi copy zung zung a tawngkam tha pawh copy bawk a tawngkam tha lo a copy hi kan hre kan hria enge ni hriat a lo awl deuh bawk zawk a chuvang chuanin tikhanin kan han inhrilh leh thin a, chumi chuan min tihloh deuh chu hei covid avangin school te pawh zawm lawk thei lo a, nimahsela tun atanga rei lo te ah hian Pathian khawngaihna zarah school te kal ve anga, chuta school a kal ve hun chuanin thiante kawm anga a thiante kha an lo fel lutuk lo emaw tawngkam mawi lo an lo hman palh emaw chuanin a thiante tih dan te kha copy zung zung awm si a, ka hmu thei tawh dawn si lo a. Heta ina awma school a kal hma hi chu tiang hian lo ti thin mahsela kan inhrilh a, a thisena eng nge ni a chhan hnan hmain ih a reh leh a bo leh a tikhan tawngkam dang kha amah khanin a copy a pick up ve leh a, nimahsela school a kal chuan kan in veng seng lo ang a tih hlauhna te hi ka nei thin a ni. Chuanin chung ngaihtuah chuan hmanni tlai chu tlai khat tlaia ka tawngtai thinin Pathian ka hrilh a, Pathian hnenah ka hlan a. School a kal chuanin hetiang hian a ti anga thiante tawngkam tha lo tak tak te hi copy anga chu chu i hlauhthawnna tam tak ka nei ni tih kha ka sawi a ni. Tichuanin chutia ka tawngtai lai chuanin ka rilru a thu lo thleng chu vengtu nei lo beram te tih kha sheep without shepherd a zap chang chuan tih kha ka rilru hian a rawn lang chiang em em a. Hmanni tawhah khan a rei leh tawh a kan pastor helama kan kohhran a kan pastor hianin sermon zoom hmangin inkhawm kan nei thin a, chutah chuan sermon a sawi a, chutah chuanin Isua film changtupa pakhatin a testimony a sawi kha a sawi chhawng a, kei pawhin kan google ve a, hming ka zawng a tu ber nge tih khanin hming sawi lo a tia mi thusawi han sawi chhawn chu nuam ka ti chiah lo mahsela google ah hian a hming hi ka hmu thei tlat lo a, nimahsela a thil sawi chu Isua film an chang a, khatia an chana an buai lai khan cross lerah khan an dah tawh a, an khai kang tawh a ni, a kut te kha Isua perek an khen beh ang khan tikhan an vit tawh ang khan an lantir a, chutia an buai nuai nuai lai chu lai chuanin changtupa chuanin ka hawi thla a, mipui zi mur mur kha ka hmuh a a tia. Chuanin chutia mipui zi mur mur karah chuanin a then chuanin film shooting kan tih dan tur te, tin a then chuanin make up lam te, a then chu mipui tikhanin mipui tur ang te, A then chu director thil mi hrang hrang kha an buai buai khan an buai a, keimah tak pawh kha min ngaihsak lo, kan la ṭan lo avang khanin chutiang an buai nuai nuai lai chuanin ka rilruin ka tawngtai a, Pathian hnenah Isua rilru ang kha put ve ka va duh em tiin Pathian ka dil a. Vawi leh khatah hianin ka hah ta em em a, Isua mit atang khan mipui khatia zi mur mur ka film chanpui te leh ka chanpui lem loh te crew member te kha ka en a, chutah chuanin An ni kha mihring chu an ni a, nimahsela, Isua in beram vengtu nei lo a hmuh ang khanin Pathian khan ka mit kha min tih men sak ta, keima mihring mit a en si lo khanin i thlarau mitin min hmuh tir ta a. Chutah chuanin khang mipui zi mur mur te kha beram an ni a, vengtu nei lo an ni a, vengtu nei lo vang khanin sual Setana leh a ṭhuihhruai te khanin an duh duhin tikhan an nam kual a, an nam dawr dawr a, chutiang chuan va ti rawh, hei hi ngaihtuah rawh, chu chu va ti rawh, saw saw va ti buai rawh tiin an nam kual a. Tichuanin Pathian an rin si lo vang khanin nun nuam khan khawvelah an nung dawn lo, duhamna te, thikna te, khang zawng zawng nen khan an nung dawn a. Chung piah lamah chuan an thih hnuah khan meidilah khan an kal dawn a ni tih kha min hmuh tir a, ṭap mai mai mi ka ni lo a, a ti a changtupa chuan. Nimahsela, chumi ka han hmuh, Pathianin a min han hmuh tir tak hnu chuan insum thei hauh lovin ka ṭap ta zawih zawih a, kraws aṭang chuan ka chhuk a, darkar khat leh tih kha tawt em emin ka ṭap a, a ti a. Chumi chuan min ngaihtuah tir tak chu Isua kha Khalai Kraws lera an khen beh lai, keimah leh nangma tana a tawrh lai khanin mipui zi mur mur te kha a hmu dawn a ni. Khang mipui te kha vengtu nei lo beram te an ni. Tin, a rawngbawlna kal kualna te khanin vengtu nei lo beram te kha a hmu teuh dawn a ni. Khang ho kha Bible chuanin I kan buan te hi tisa leh thisen an ni si lo, a ti. Chuvang chuanin an a mihringa te kha Pathianin Isua khan a hmangaih a ni. Nimahsela a phehna thil sual tih tirtu kha a haw si. Nimahsela an tan a la thi si lo. Chuvang chuanin kal ngaihna la hre loin chhandamtu la awm si lo khanin tikhan mipuite khan zi ta mur mur a, an buai buaiin an buai a. A thenin an lo nuih suh a, a thenin an lo kawk a, a thenin lungin an lo vawm ang a, a thenin an lo an fei te khan chhun te khan tum ang a, khang zawng zawng te kha ka ngaihtuah a, keimah pawh kha chutia ka fanu school kal tur ka ngaihtuah em em chu ih Khami kha chuanin a them te pawhin a va pha dawn lo. Nimahsela, ih, khami ka ngaihtuahna nu hmangaihna atanga ka thlir a, ka fanu ka en ka hmuh phak lo a an awm tur, vengtu nei lo, zilhhautu awm lo leh thiante nena an awm tur ka ngaihtuah, ka ngaihtuah chhin ringawt pawh a keimah a hrehawmna min thlen theihtu kha. Kha kha chu Pathian i ina mihringte pakhat mai ni lo, mihring khawvel mihring zawng zawng te min en a, a rilru awm dan tur te kha ka ngaihtuah a, ka rilru a an na ta em em a, keimah kha ka chap ta zawih zawih a ni. Chu chu Bible ah kan hmu a, Mathaia bungkua chang 36 ah khan mipuite chu a hmuhin vengtu nei lo beramte anga mang ang leh chavaia an awm avangin a khawngaih ta em em tih kan hmu a. Helaia vengtu nei lo beramte a tih a khat mi Pathian rilru tur ang kha ka va hisap pui thiam hauh lo nimahsela ka fanu ka ngaihtuahna atang khan tlem teh chuan Pathian khan min hriat thiam tirin ka hria a. Tichuanin ropui em em mai chu keini chu mihring kan ni a, ka fanu school a kal chuan ka va hmu pha dawn lo, hetah kei ka awm anga a ni sawtah a awm dawn. Nimahsela Pathian ropuina chu Ih, khati khan Isua Krista kha kan tan a thi ta a. Nimahsela, a thih khan thil kha tawp lo, a bul channa chauh a ni tih kan hria, kan hria a. Ih, vanah a lawn a, vana a lawn hnu khan fahrahin ka kalsan dawn lo cheu a ti a. Chuvang chuan Thlarau Thianghlim kha kan hnenah a awm ta. Pathian hmangaihna nasat zia hi ngaihtuah ve ngai em? Pathianin khawvel lei leh van a siam a, sualna, mihring sualna bawhchhiatna avangin leiah tikhan hreawm takin kan awm. Sualna in a min tihbuaina hnuaiah kan awm. Chumi chu hmu thei loin a Fapa Isua Krista rawn tir kan kan chhandamna turin chumi chuan Isua Krista chuan min tlan. Chu mai chu ni lovin Isua Krista vanah a lawn thihna hnehin kan sualna zawng zawng phurin ngaihdam kan nih hnuin chutah chuan Pathian a duh tawk mai lo Thlarau Thianghlim kan hnenah a dah leh nghal a. Thlarau Thianghlim hi tun hunah pawh tun atanga khawvel a la awm zel a nih chuan kum singkhat hnuah pawh Thlarau Thianghlim a la awm zel dawn si. Pathian hmangaihna hi ngaihtuah ve ngai em? Pathianin mihringte siam a, a duh ang thlapin mihringte siam a, a mihring siamte chu en a tha ti em em a ni tih Genesis ah kan hmu a. Mahse khang a mihring siamte khan bawhchhiatna avangin Eden huan atanga paihchhuah an ni tih kan hria a, mihring hmasa te kha. Tichuanin tun hunah pawh mihring that a, mahni that a that tumna chu awm ve thin. Nimahsela, Setana bawi atangin kalna tur hre lovin bumin kan la awm thin si a. Setana leh hote chuan an theih tak emaw tiin min nawr kal dawr dawr a, lungngaihna min thlen a, anxiety, depression, panic attack, rilru hahna, sual bawi atanna, drugs addict nihna, zu bawi atanna, uirehna, hmeichhiat mipatna sual atanna, pornography addiction ah te kawng hrang hrangah hianin Setana hian min nawr lut a ni. Tin, chu mai chu ni lovin kan mihring puite Pathian anpui a siam ve te kha kan hmangaih a, Kan duhsak a, kan in support a, kan in Puih tawn tur kan nih lai khan thikna te, chapona te, inchhuanna te, in kei ka ni ve tak emaw ti a inchhuang lar a han awmna te, hmeithai te ih eng nge ni puia chawikan ai chuanin rahbeh te, fahrah te hmuhsit te, drug addict te hmuhsit te, jail tang te, thil mi in a lo tisual a, a sualna kha a tha lo nimahsela ih a tisualtu kha puia hnekin nuihsawhna te, hmuhsit a rel zuina te. Heng zawng zawng te hi ti hian kan han ti thin chu ni si a, kan mihring puite Pathianin a anpuia siamte hi hmangaih taka in inpuih tawn a, infuih tawn a, intawngtai pui tawn tur kan nih laiin keipawh ka famkim vek chuang lo. Nimahsela, Pathian rilru kan tihnat thin dan tur chu i ngaihtuah ve ngai em? Pathian tan khan a va na dawn thin em ka ti thin a ni. A mihring a duh taka siam khawvel mawi a ti em em a, a dah te Sual Setana bum thlukin kan awm a, chu mai chu ni lovin Setana'n tikhan a duh duhin min han bawl kual a, min han nam kual vel a, min siamtu hmusitin a thu awi loin zah zo lovin kan han nung thin chu a ni a. Mihring taka ngaihtuah pawn na em em tur hi ni si a, fa kan nei a, kan fate kan hmangaih em em a, kawng tha, thu tha kan hrilh a ni, mahsela an han puitling a, min han hmusit a, min tinawmna a, min zah lo a, mihring tak pawn na em em tur kha a ni si a. Entirna tawi te thawnthu ka han sawi anga i nunah i lo seng luh ve ngei ka beisei. Fa kan han nei a, hmangaih leh duat em emin ka en kan enkawl thin a ni. A mamawh tinreng kan pe a, nimahsela kan thenawm lawkah chuan mi pakhat sual deuh maiin kan fa duat em em mai kha. Ka awmbo hlanin emaw ka office hlanin emaw lo kawmin a lo fuihpawrh thin a, Tichuan a ngampa tulh tulh a, ka hmuh lai reng te pawh khan fuihpawrhin ka lakah lo ti hel reng mai a. Ruk ruk te, mi sual te, thian te, tul miah lo a huatna leh thikna te, ka pawisa lo ruk dan te lo zirtirin kan fridge a, ka chawhmeh ka lei sa te lo zawrh ruk tir a, thil tha lo dang zawng zawng a lo zirtirin a lo tih tir thin a. Ka hre reng a, ka hmu thin a ni. Ka fa duat tak chu ka theih ang a hrilhin siam that ka tum thin a. Mahse kan thenawma misual deuh mai fuihna chuan a bual at nasat tawh em si vangin insiam that a hnehin min haw ta zawk a, ka hnenah pawh awm duh lovin ka mut hlanin min tlan bosan ta daih a. Ka zawng a, hlat taka khuaah ka hmu a. Ka ngena atan ka in leh lo te hralhin ka neih zawng zawng ka pe a, lo haw rawh bul i chan tha leh ang, ka ngaidam che sin ka ti a ka au lawm lawm a, nimahsela ka fa duat em em mai chuan min lo nuih san a, min hmangaih a ka lama lo haw a hnehin a thian dang te punin min sawisa ta a, ka thil pek pawh chu la duh lovin ka ro te chu paih bo in a thian amah ang chiah a tawng ve te nen chuan min vaw hrep a, ka thi emaw tiin ramhnuaiah min paih ta a. Ka han harh leh a, ka fat awmna lam bawk chu panin amah chu ka va zawng leh ta a, ka va inhriat tir ngam ta rih lo a, ral khat atangin ka thlir a, a awmna hmunah chuan in chhe te ka lei ve a, a rukin ka thlir reng thin a, tichuanin a thiante nen chuan sual kawng zawh an nih vangin an dinhmun a chhe zel a, drugs te, ruihtheih thil te tiin a taksa a chhe zo ta a, a thiante chuan an kal bosan a, mi inhnuaiah te riakin a thang ta mai mai a, eitur a neih loh chang te a awm thin a, a rukin eitur te chu ka va pe thin a, keimah ka ni tih erawh ka inhriat tir duh ngai lem chuang lo a. Midang anga insiamin a rukin eitur leh thawmhnaw ka va pe ru thin a ni. Engtikah nge ka fa duat hian min hriat chhuah anga min au ang aw tiin ka thlir thin a, nitin zing ka tho a beiseina thar nen ka va pan a, ral khat atangin eng dang ti lovin ka thlir nileng thin. Ka fa chuan a kalna kawngah chuan kal zelin thian thar dangte nen suahsual rawng an la bawl zel si a. Ka leinatin inchum har ka ti thin hle a, va pan a, va kuah a, a duh apiang lei sak a, a dinhmun ngaia dah leh ka duh si. Mahse va pan ila min haw dawn si, min lo sawisa in min lo that tak tak thei hial dawn si a aw tiin ka indawm kun thin a ni. Amah ka hmangaih mahse a sualna hian min ngai thei si lo. Ka pa, ka lo haw, min ngaidam rawh. Ka sualna hi tam ta em a, keimah chuan sim dan leh kal dan ka hre lo, min puih la, min simpui rawh ti se, aw ka va hlimin ka va puih nasa dawn em? A dinhmun ngaiah dah lehin a duh apiang ka pe anga, ka hmangaihna a chungah ka lantir anga, nitin hun ka hmanpui dawn si a, a sualna te chu ka lo ngaidam anga, ka bulah ka ang chhungah hlim takin awmin ka siam leh anga, a sualna in a lo tih hrehawm a, lo tihnat leh pawhin amah ringawtin a fight dawn tawh lova, pakhat fight ringawt ai chuan pahnih chuan kan hneh ngei ngei dawn si a, aw ka fa duat hian ka hmangaihna hi a hre si lo tiin ka tap tlawk tlawk thin a. Amah bumtu lam chu thlangin sual tihchhiat leh delh beihin hrehawm takin hun a hmang zel si. Lo haw mi ta che ka fa tiin han au ila engtin nge min chhan ang le? Koh let dan tur ka hre si lo. Ka tih theih chhun chu a bula va kal a. Haw tura sawm mai chu niin ka hre ta a, min lo that hial duh ang a tih rinna nen chuan hlauthawng ru tak chung chuanin ka pan ta a. Tichuan a bul ka va thlen chuan ani chuan min hmuh ve leh a sualna amah a awm chak takin a control na chuan a hneh tawh em avang chuan min ngai viau mahse inthlahrung deuh leh hlauthawng tak chuan min tlan bo san ta daih a, a awmna a buk khuar che ve takah chuan ka lo nghak ta reng a. Tlai a lo nih chuan a thiante nen rawn haw in Min hmu lo der a, ka va pan ta a, ka fapa lo haw tawh ta che, ka hmangaih che sin, tiin ka hrilh ta a. Ka fapa chuan rawn leh hawiin, Ka pa, min ngaidam rawh, ka sual em a ni, ka rawn haw dawn e, ka hmangaih lutuk che a rawn tih ka beisei laiin thinrim tak maiin engmah sawi lo chuan min beng ta thuai mai a, a thiante pawh chuanin rawn puih vein chem te chuan min vit ta a, thi chhawngin min kalsan ta a ni. Thei leh thei loin ka mit vung luk kar atang chuan ka fapa ka hmangaih em em mai, a thiante nena sualina a bual at tawh rui em em bawk si, kal liam chawn chawn chu ka thlir ta reng a. Vanneih thlak tak maiin darkar hnih thum hnuah chuan ramvak hoin min lo hmu a, min bawi sawm a, ka inah min hruai haw leh ta a ni. Ka fapa hi ka hmangaih em em a, nimahsela a tan tih theih ka nei ta lo a. A rawn haw dah lo maw tih nitin ka thlir thin a, nimahsela rawn haw ni reng reng a nei bawk si lo a. Kei ka lo upa in ka thih hun a hnai ve dawn tawh niin a lang si a, ka neih zawng zawng te chu hralhin sumah ka chantir a, sum dah khawlna inah ka fapa hmingin ka dah sak ta a. Inchhira a rawn let leh chuan heng sum zawng zawng te hi lo pe turin sum dahkhawmna innghaktu kutah thu ka hnuchhiah ta a. Hei ai nasa hian Pathianin kan zavai mai hian min hmangaih em em si a. Pathian hmangaihna hria a, Pathian nena lendunna nun nei tawh te mi tam tak an awm a ni. Chungte chuan nitin hlimna, lawmna a tharin an chhar thin a ni. Nimahsela Pathian la hre ve lo, Pathian hmangaihna La pum ve lo te erawh chuanin Pathianin a hmangaih em em che a ni tih hi ka han sawi nawn leh duh a ni. Kan hriat hnu vek a ni, Isua Krista kha Kraws-ah kan tan a thi a. Nimahsela a thihnaah khan a tawp lo, kha kha bul tan chauh a ni. Tichuan thihna hnehin a tho leh ta a, vanah a lawn a. Nimahsela vana lawn khan fahrahin min kalsan si lo. Thlarau Thianghlim kan hnenah a dah a. Isua Krista khan vana ka lawn vat hi a tha a ni in tan. Puihtu tur che u Thlarau Thianghlim a rawn kal dawn si a, a ti nih kha. Vengtu nei lo beram te kan ni ta lo a, Thlarau Thianghlim kan hnenah a awm tawh si a, khawiah pawh awm ila, khawvel tawp thleng pawhin kan hnena awm diamtu Pathian Thlarau Thianghlim chuan min awmpui reng a ni si a. I hriat vek tawh hnu a ni maithei, nimahsela kan inhrilh nawn a, kan infuih tawn a, kan inpuih tawn, kan inhrilh nawn leh thin hi a ngai thin si a, ti tura tih kan ni si a. Tichuan ka zawt a che, i pa i hria em? I pa i be ngai em? Nangmah siamtu che kha i hre chiang em? Naupan laiin infiamna, inkhualtelemna, t-set te, toys te kan nei thin a, kan fanu pawh hi kan leisak ve nual a ni. Tichuanin keimah tak phei chu t-set te ka han duh a, ka han beisei a, ka chhungte hnenah ka ngen thin a. Tichuan t-set min leisak dawnah chuan t-set ka nei anga, ka thiante nen ka infiam kan infiam anga, chaw te kan chhum der anga, bailem te kan chhuang anga tiin ka lo hisap thin a ni. Plan kha ka lo nei thin a ni. Chutiang chiah chuan Pathianin a siam lai che khan ka fanu he ka fanu he ka fapa hi a piang anga, chumi chu a zir anga, chumi chu a ti anga, chumi hmunah chuan a awm anga, heti hian a awm dawn a ni, chumi chu a la ni dawn a ni tiin i pian hma khan i tih tur kha a lo plan in a lo duang lawk vek tawh a ni. Plan nei lovin leh nun dan duan lawkna awm lovin i piang ngawt lo a ni tih kha hre thar leh la ka duh hle mai. Nimahsela, chumi Pathianin a kan tana a ruat fel, min ruat fel sak tawh, kan awm dan tur a lo duan tawh chu sual Setana hian min bumin kan pa nena kan inkar tichhiahin tawngtai thei lo te, tawngtaina chang hre lo te, Pathiana awm ring lo hial khawpin, min siamtu kan pa awm ring lo hial khawpin min bum a ta a, kan nih dan tur ni thei loin min siam ta a, Pathian awm lo se kan tan enge awmzia awm ang le? Nangmah kha siamtu awm lovin i piang ngawt lo. Plan awm lovin i piang ngawt hek lo. Bumin kan lo awm mai mai a ni si a. Thiktu hmelma pa bumin kan awm a, Pathian min siamtu rilru nain kan siam thung si a. Piangthar tawh i ni em? Pathian nen in inkar kha a fel em tih loin en fiah ve ang che. Khawvel hi a hmawr tawh em em a ni tih kan hmu thei awm e kan chheh vel thil thleng vel kan en hian. Pathian i hre lo a, Pathian nena in inkar a fel lo a nih chuan i kalna tur chu Mizo i nih a, inkhawm ve thin tawh i lo nih chuan i kalna tur chu i hria. Pathian i rin a, Pathian i belh tlat chuan i kalna tur i hre bawk e. Pathian i ring a, Pathian i bel a, Pathian nen in inkar a fel a nih chuan a tha, a lawmawm lutuk. Lo ti sauh sauh rawh. Nimahsela Pathian i la hre lo a, nangmah siamtu che i la hre lo a, sual buma i la awm a nih chuan ṭhing ṭhi la, Pathian hmaah ngaihdam dil la, nangmah siamtu che i pian hma atanga i nih tur duangtu hmangaih tak che a dawmtu che tun thlenga damna la petu che a thlawhna thawk tur Air, boruak la petu che kha pan rawh le. Ani chuan a lo ngaidam dawn si che a, ani chuan a hmangaih em em si che a, i sualna te chu nangmahin i sim thei lo a nih pawn i sualna zawng zawng nen khan a lawm pan turin a duh che. Pan la, ani chuan a lo puih dawn si che a. Pathianin a siam chhan che hre turin leh tipuitlin turin amah a siamtu che chu be ve rawh le. Tlai luat a awm lo, i chanpual tur i tana ruat chu Pathianin a la dah sak reng che a ni, i hming a chuang a ni. Chumi i hming a chuantirna i tana a duan lawk tawh chu tuman an chhuhsak thei lo che. Lakna chang i hre lo a nih chuan a tham ral mai dawn a ni. Chuvang chuan i Pathian i siamtu kha au la. I tana a ruatsak che nun chu chen turin amah chu rawn chung zelin kal dan zir rawh le. Zir dan chu tawngtai, Bible chhiar leh Pathian pawlna neih tam, amah ringtute nena inkawm tam te, a thu ngaihthlak tam te, fakna hla sak nasat sak tam te. Kan nunah harsatna tam tak a awm thin a ni. Kei pawh anxiety nei thin ka ni a, lungngaihna tam tak ka nei thin a, rilru hahna tam tak ka nei thin a, nimahsela tih dan ka hriat a chinah chuan Pathianin min pui a, tunah chuan Pathian nen engkim kan ti dun ta, harsatna te lungngaihna te kha a rawn thleng lo ngawt a ni bik lo, khawvelah kan la awm tlat a, nimahsela harsatna a lo thlen pawn kal dan ka thiam tawh ka chauh pawn. Pathian hnenah ka thlen a, Pathian nen inthleng te ka dil thin a, Lalpa ka chak lohna hi la la, i chakna nen min thleng rawh ka ti. Isua Krista hminga kan dil chuan Pathianin min chhansak zel si a. Rilru hahna te, tawt up upna te, chhum dumin min hliah ang a hriatna te pawh hi ka la nei ve thin tho a, nimahsela a hma chuan keimahin ka lo fight a, hreawm kalna chang Pathian eng nge ni Pathian hnena pekna chang ka hriat hma chuan keimahin ka lo mal tuar thin a ni. Hreawm ti takin Nimahsela Pathian hnena pekna chang ka hriat tak hnuah, Pathian hnena hlanna chang ka hriat tak hnuah chuan Pathianin min chhawk a, Pathian nen kan ti dun ta a, ka ka hmu thei lo. Nimahsela ka thinlung ngaihtuahna hian a hmu thiam thin a ni. Chhum dumin min han khuh vek anga ka hriat pawh hian ka tawngtai a, Pathian hnenah Isua Krista hminga ka dil chuan chhum dum kha chhum varin a lo thlak ang te hian ka hmu thin a ni. I powerful zia, i thil tih theih zia, Isua Krista hminga i thil tih theih zia kha hre nawn leh ang che. Pathian fa i ni a, sual bum in la awm mai mai a ni. Tichuan kei pawh chuan chu ka fanu ka ngaihtuah em em pawh chu ka ngaihtuah dawn tawh lo. A chhan chu keimah a Pathianin Isua Krista khan fahrahin ka kalsan dawn lo cheu a ti a. Amah pawh kha a na nih kha tiraw Beram te vengtu nei lo a, a kalsan tur te a eng nge ni Beram te vengtu nei lo a an awm a hmuh khan a rilru hrehawm a, a zirtir te hnenah pawh khan ka kal vat angai ni Thlarau Thianghlim nangmahni puitu tur cheu ka rawn an a rawn kal dawn si a ti a. Tia kan hmuh theih ah hian Isua Krista awm lo mahse Thlarau Thianghlim kan hnenah a awm a, chu Thlarau Thianghlim tho chu ka fanuah pawh a awm dawn a, ka hmu thei lo a nih pawn Pathianin a hmu thei dawn si a, chuvang chuan Pathian kutah chuan kan him a ni. Khawi hmunah pawh awm ila, Thlarau Thianghlim kan hnenah awm a, Isua Krista hmingin thil tih theihna kan nei si a. Pathian hmangaihna hi a ropui em em a, kan sawi tawp thei lo a. Entun tam emaw tam lo emaw mi pahnih khatin a hlawkna in lo chan chuan a tha ka ti, a ropui ka ti. Chuvang chuanin heng thu te hi he thu tawite ka tawite tura ka beisei kha Ka beisei ai chuan a sei deuh mai thei a, nimahsela ka han upload zo vek ang a, Pathian hmangaihna nasat zia hi Nangmah pawh kha lo inhrilh nawn ve leh thin la, hmangaihna tawp nei lo a hmangaihtu che hmangaih let ve hi kan tih tur a ni. Hmangaih let dan, bul chan dan i hre lo a nih chuan tawngtaina in bul han chan la, Bible chhiar la, kal dan tur chu Thlarau Thianghlimin a hrilh ang che nga a hruai zel ang che. Lungngaih tur a awm lo. Pathianin kan thu fel a tawngkam thiam lo tak leh thiam lo taka ka sawi rik ve te malsawm sela Thlarau Thianghlimin in thinlungah lo tinung thar leh rawh se tih hi ka tawngtaina a ni e. Pathianin malsawm rawh se. Amen.